tun hnai video viral kha kan hmu vek to ome kha thila khan kalau a video kan masak ber khanin rin hel tur pali kan nei ngala adang pola thayang karin hel chu no pangkha nia chu rin hleng na thei thil pali karan soyang pakhat na chuan aware chat kha amu masaber ani de usela tin a mela khan hlo thon na mel pakhat ma alang lo no pangtan chuan hlo thilani hlo ngoi tur thilani ti chuan a pathum na chuan an tong tai lai khan rim chia ama chawina hria kha thil ni the ni lo ni pali na chuanin in hnuai lama azukala then thiang hlimna ama azuk nei te kha tunai no pangchun fing to a engkima hian media chak to a i khatiang te kha a hria kha mak katia chuti rol chuan balpin ama chawta kha thil ni thei ni hian a hriat lo ni chung te hriat lo lai le ngal ani a kha ke chuan ka oi lo ni nu le patan chuan han dop ngal na chi thil khani in ka hria a video kan en tura po hian an pu apa hi a khongoi thak ka ti ni ani antaka chuan mo patling ina trap chungin pathian ming chal meuna soitonia tunlai no pang an fing to a an hriat na te an thiam na te hi zau to a media an khoina sa a misual tak hi kumsom pali som panga ringot a po hianin share tur hi tamnut kuringot IG ati hian han lut ma teu aturu lu tukani tuna hian video en chin lokang patlingin por tak mai ka volo ti rap to chuanin athina so sang ve to hle ti hriat patlingin katingai lo sin trapur chungin ati chungpo han oi tral athil ti han ngai tral mai hi heti zo zai patling kal khom chu amak angreng khop mai no pang hi an ring hlel ngam lo nge ni nga no panga hian thil dik lo om chu omni